Mani developer video kan so pocket inverter kha tuna chuan pocket inverter mai ni tolavin portable inverter ti in na soi thei tawng a chan chu ke kor ite a aling to thlat lo kor mai te a poling to lo alin jong hi a nok sak pha chuang lawa awang lam hi hei po dung lam po fit chan ve a tling lo dewa awang lam in chili adung lam in chinga ti borvel aniang ka te chi alowa a nok sak chuang lo ni a fel fai em a tuna chuan hei a hnunga wer pahni battery minus le plus chena tur kha oma ti chuan hei two pin na tang hian a current lak chu mai tur ni a ma hian hei on off hi a oma me tang on mai tur hi ni ol sam khop mai tuna kan han test vel don ni UPS battery mai kan manga test nan hian heta hian battery tan hian bike battery te po man thaya hei a chena kan somti rang hian battery lian piang khan adai rei mai don ani bike battery ai lian deu rexo battery man rual te zip battery man rual am chi te kha adai rei hei he don ni plus c plus a cha minus a che mi tur ni ol sam khop mai ti khan kan han chepta a ti chuan a hnunga hian rupin a khan vilu to mai tur ani hei ti khan kan han vidlu ta a kan on ta eng thakop mai hei hi wat sarinia hi wat som pahninia hei hi wat som pariat ti khan wat som thum pasari kan han chichin nani cha eng taka ni ti khan khriat tur tur poimo claim ala oma hemi hi uat jahni ania a zolo tur chit chuan ordinary balang chi te kha chit chi lawa achan chu battery he ni a zolo turang chit chuan ela hian overload aron eng mai dona chuan ain kat dona a khol khan a chiat pha don lo ni ti chuan inverter on khan pakhat hi eng tur ania ti chuan pakhat le hi chu battery che suala eng tur ania battery hi che sual o imi lo ani asen chu asena aduma che tur ania che sual chuan a chianga pakhat hi eng lo tur hi aron enganga chumi ni chuan battery han chep sual ani ya cheta ni mo i chin chiana ni battery che sual a poi em che sual mi lo tur nei chu